sang hei tum kong bung som palina thitin tha alo thlenga mim po a upato in atol to boka anei deuh te phei chuan mim zu te po an sa in ngan ni ngan thum lai chu an hung thei hial hloma heti huna hian kumma salama mithi te tana an thai chia kut mim kut an man zo nuwa chiat na to ka mithi nei chung kwa te chu an sun tak an ule nau an nu le pa le pi le pu te nga in an kho har zual hle a lungleng in an van ruaya an sun tak te tharawin mithi kholam lapan lova an la cham bang ria an ngai awangin chu chuan an kho har ti zuala an trapan traplom mai ani renga thi trin thla alo thlen hi chuan hundang zong a in an mithi ngai lunglen a zual thinin an tharawin hun relo te a khovel chuwa sanin an kianga an chen pui le to ngai don lo awangin an sun tak an chung te tharau chu mu in khoi theilo ma sela nakin loka an la kalbo san kum khuwa to dona an ngai awangin thi trin thla alo thlen hi chuan kho har chung te chu an lunglen a zualin an lunga che zual em thin ani chu huna meu chuan molpui lal nu dar yangi poin apasal molpui kho sat chuak tu thang hlira za chonga kuta athi nuwa dan mu mal taka atana thlai chiana hun nei lova a om reng nuwa avoi khatna ta na thlai chiana hun a han mang thei tur chuan alunga ti chia in apasal angai chu azuala thang hlira ne na an hun lo man dun to thin zong le an sul nu te an chui kira alung leng lu tuk chu tu kia nga ma om pe lovin ama te in zau dowa thuwa plak lam ram par duai mai le molin kho thur sung mai te kho thiang nuam em nuaya tlang bol rui mai te chu khirin o leilung moi na hi lung le na mi ta tang nge hian alo fia zok chuani hi vunga pa khuari hi engtika nge a thenang le ti in a phun sep sepa alung chia chu an trap le roi thin boka chuti anga a khor le lung leng le tuk awanga a trap chu a mit sula mithi thukin a om ta hiala chuti lai tlak lam ram khira a hoi wa la ya ni kho hrelowa a han sir tluk thut lai chu lal in kota in fiam boy ho fa te chuan an ron muwa chu vele kanu kapa lal nu thi ti in lau thong le thabar em mai hian an tre teng tung tamaya chutia kota nau pang an han tre ta chel chul mai chu lalin chunga khon bol upa zu khon pa ti mol te chuan enge lalnu chunga thleng enga tinge chuti anga no pang te chu han thabar ta chiam nge an ni a enge om zia ti ngai venin pona chuan anon tlan chuak thuai loma chuta no pang tin an en na lam zau do lam an han hoi phei chule zau do chuata an nalnu dar ti nge lo tu zo ireng mai le ni khuwa a hrelo ni ti hriat taka chet po che lo chu an han mu chuan cheiro mo enge thleng tangai ti in zau do lampan chuan an man mo phei ta hala zau do an han thlenga lalnu chuata ni kho hrel valo mu zoi reng mai lai chu lau thong le thin phu de tep chung hian lalnu vunganu enge ni tangai ichunga enge thleng tangai le ti in thlabaru em chung hian ti hartumin an han soi noka chuti lai chuan khonbol upa ro thianga hian e khai hei kan lalnu hi amit thi thu renga ni om himo amit tui te luang ngai nguai a han ti sapa khonbol upa dang pakhat deng ruma chuan thitin tha ani a akho har le helunglen luat atur zo lo ani ange meichia chuan apa changin apasal asun na hi
midang hua atilangai hau lova ma se hetiang em hian alo sun ani si a alaina tom nge mai ka ti te u lal in lama isuan lut le thuai te ang u alo ti zom vata chuti lai chuan lalnu dar niang I chu aron khu khara amit ameng siara chawmel tak hian aron thu chuak trala chuta e khai engtin nge kalo omte ring le min va han bial nai tiau tuau hlom vemole ti in makti taka mengrang de urwai chung hian aron tong chuaka khonbol upa te chu amel kwaldan dan hloma khonbol upa ro thianga chuan akhai engtin omlove zawdoa hian imuhil tamai mukan tia chuwang chuan khwalpang zin ilo le 12 pamit hlei deuh ten an lo mufu palang chenga lalnu chu a zawdoa tlangwal nge ni namu ti te in fiam thu thona tan an lo mangpal lo dang cheti hlawin in chung lama suan lu tur che in kan ron thokani ye ti in a changa lalnu dar hiangi chuan a omdana mithi thlukin a omti chu a in rethiam ngal maya chu wanga a upa te hi ngai thalova run thok an ni ti po a rethiam vek boka chu wangin upa te laka hanin thiam lo em ma sela a omdan chu engma hrilovin ni e ka chaw ve dewani ang kalomu hil der mai kamol pho min hlau puina a kalome tiro u helaya kan bial to reng chuan mi te ngai po a thalwange in chung lama in kom zok to ang ukhai ti le a thut mun tho san arwala lal in lampan chuan akal zui ta ngala a hnunga upa te chuan an zui ve ngala in chung an lu chuan lalnu tar ningi chuan hei thitrin thla kan chuang kai tareng maya mimpo atol to in mimkut man po a hun don nai tareng mai thla lawa pa nang mong zanga naktip hi mimkut kan man ni tur ani ti le intinin naktuka kut puala changden vek tur ani ti te naktuka kan mit hi te thai chia tur manilawa theu thai no phura fe chhuwa tur ani ti te han out che kumin kan mimkut chu zatsonga laka kan zalen nuwa kan chung te ta na dan pa ngai taka thai kan chia le theina hun ania wangin kan ul sun le turani ang a han ti a chu vele tlang au pa chu athawa lalnu thuang chuan vengtin suara tlang au turin athok chuak ta ngala tlang au pa aliam fel nu chuan lalnu bok chuan nizan kamu manga avunga pa kalo mu a alo cherin alo dol dang em maya a han nui te chu a ni sen reng po omlo avar hian avar talu maya ei mulo lian kwal le vok ek zinga seilian pa hong tak ngial po ei tur nei lo mel pu hian kalo muwa a han ti a khonbol upa chal hleya chuan puini wang khwalama hian traman tuar ni mai long mo tlingi po ngaman amu manga a mu thum khan a mu ma sakha chuan anei tur nei lo wangin cher em khan a mu ani kha alo ti zom ve tuaya khonbol upa ro thianga po in ani nge yang pial lui rala khosa ve lo tan chuan mithi khuwa po hi fai sarin tur om lova trampui she om tuara anom chang hi atam thin anti takhamo alo ti ve thuai boka lalnu chuan zahuman min opa athu nuaya kan kun lai khan mithi te puala thai han chia reng kha a om ngai lova chu wang chuan kan mithi te hian ei an nei zo ta lo po anima na le komin zong an kham khop nok kan chia aniang chu a han ti a chuti lai nia tla don suan tran tia chuan kot chhuat tang hian azuk siale aki thuam ria thangtin chhuwa runa vilna mo e chhai tu e chungmu van lai thangwa na ramin leng na mo e ti in
pasal thao ngei mai hian lado aron chamwang wang maya chumi zom zat chuan silai lon thomin aron zui ngal dur boka chu thom an hriat vele chuan khonbol upa te chuan cheiro chu tunge sajuk kap ta le a o tang chuan kandal fapa lian vuang ngei ni in ka hria an terual thoya khonbol upa chal hle chuan vunganu vunga hi tuk in lam ramwakin a chuak rengem alo tivara lalnu dar ningi chuan vatriana a u nau pachunga nen zuk si rama sapelin anin zui chuak chuani khamo ti in alo changa khonbol upa chal hle vek chuan chu ngei chu ani chu kan lalfapa hi zong lalfapa anin awangin tu ma han tluk phak rual lo theina le ro pui hian a hwal bik zong ani e a han tia khonbol upa ro thianga po in aningot takasin ramlama a pasal tha in achung nung ema sa le ra la ni sela tu han tluk rual lo khopin a huai senin ralbe a thiam filor laka in buana la ni se kan tualot pachak meu po in a king phak lo han mai le ngal nen ani hi zongin mindam pui kum khuwa ngei ro se ami opna nuaya chuan khuwa hi aral muang bi khuain ka hrethin alo ti zom zata khonbol upa chal hya chuan hrat chunga ne na an hanin chhar chuaka an hanin kopachina ngat phei hi chuan an pahni chau po in zanu fakhuwa te lek lek chu an laol samvia vinania karin ni hrat chunga po hi kanal fapa a khan lo deuh ti mai lawa chuan a chung nung te meu mai alo ti vele thuaya chuti anga an ti mek lai chuan no pang hlim sa hok thom le tlangwal raldo ne na chang ho lam thom ni oma moi ri hul thom chuan lal in chu aron nai hret zela chumi a hriat chuan lalnu chuan lado cham tu kha ka fapa o nge ani ti ka hre ngani a han ti sapa chumi zo chuan alo muak turin lal in chu a chhuah sana lian vunga lal in lampana midang kara aron kal thau lai chu chuang le duat mel takalo thir wang chungin leikalera chuan ading wanga chuta azuk chal ki hreu moi em mai alu chopa hlanga tlangwal hovin anon zon chulo en wang chung hian o ipa khan han mu ve chesela chuan awan chuang don che em ke mi chemol mang le angai na hrelo tak mai hi zongin i phuang tokin ka chuang zo don si lo che a han ti sapa apasal angai chu aron zual le thuta amit tui chu aron nampar para lalnu kiang maya ding khonbol upa ro thianga chuan che hei tiang renga sa zuk kiro pui le moi hi kala mu hau lo mai ka ti ral khata po a hreu moi em mai si a huna phei chuan engang taka hreu moi le ro pui tak ni angmo ti in chu sa zuk ki ro pui ti lu tuk chu alo phul ve hluta nakina chuan tlangwal ho chuan sajuk lu chu anon zon thlenga lal in leika chuan an han da chuta rala tanga an hmu a indaya chu sajuk ki chu alo moi le ro pui lu tuk chuan lal nu le khonbol upa te chu ati phul hlutloma lian vunga le hrat chungan lal in an ron thlen chuan lal nu dar ningi chuan hei he saro pui hi tu ti hlum nge ni le alo ti vara hrat chunga chuan kapi faparam wachal le them thiami neya tu ka nge tia in zo anga yem ni ti in alo fiam le zawa chuta sajuk sa chu apho lok ania wang chuan lal in kota chuan an chan zui ta ngal soka an chan zo chuan lian vunga chuan akap tu chan ala a hrat chungan a chan ai ala ve boka abak zong chu
lian vunga chuan saphur tu le naupang ho chu in simral tir vek turin atia an in simral ta veka zanri ei khama chuan lian vunga chu vaibel pak khutal tal chung hian tap chaka chuan a thuwanga a kiang loka chuan anu po in la akai ve mol boka chutia in bemang lova an thut ngoi reng nu chuan lian vunga nu chuan vunga nupui nei lamte hi nai tum ve to lovem ni sang khuma khua mi inun chan him tu chongji ka fanu sang lurin en khan inin kara thaviu din ka lo hria ani kha nula fel le dom tak nin ka hria kan dana nam chom nei hi thiang lo le za thla ka angai thin mai la sai lo ching kim kher lova ro rel na po hi fing le zom takin akal pui thei fin na hi nambila ni lovin akol tu thin lunga dai a om wang le zom na po namro puya ni lova anei tu chungrila dai ania wangin he kat sai lo ngai dan nam chom du lo na anga hi chuan ka firte chiam lawania atia lian vunga chuan sang lori te zong kaya han chai phak ani lul lawang ke hilal fa pa po ni mai la ani hi lalfanu ai po a zaom le thiang hlim mi tha le chung chuang zok phu ani sin ti in a changa lalnu chuan boya nang angatlang wal than om le yai om lo hi tu khuwa ma in an nei donem ni midang fa ni ta la ke hian fanu nei pokila kalal thu thleng ro chun tura kamak pa ni tura ka o ngoi ininge yang in ngai trom tukte su khai in ngai trom na le in pha hnuai na po hi achin tok ba ka kan nun puya ni chuan kan tan hian an chia ani ve thei bokania a han ti le a lian vunga chuan kanu sang lori chu mawatan I tu deuh viau mayem ni theiningat sela chuan ani hia sin keipo ina hraileng han choi puya ta na ka I ber mai chu ma se kha le chen kha an kianga ka khosa a anu trang chau hian min lo nga in chu thinlung chau chu apureng theya chu tiang ani ngat chuan zak takin ka hun ka mangkum khuwa to dona sin a han ti a lalnu chuan nau pante ta tanga khosa chho dun le thisen ran in ni ti po I hrilova unau anga seilian po in ni lova chiale tha hrang le khir hrang thei ve in ni hnuwa nula tlangwal in ni hnuwa khosa dunin in om ho chawani a chu wangin angai sakna le du sakna idon angjong zong kha unau karami yang chu ani thei don lo ti ka chiang ani ati le a lian vunga chuan thu thlun pui ka han tum zet photanga chumi zo lama ka hlo tling thei ta ani le iduang chuan ma iladonia ti in a changa lalnu chuan ani yang nula tlang thang le mi pa te du ron chuan ilaka beiseina alo nei ru ani chuan chumi a hlo thin na konga chuan imuang ve pal thenia meichia te beidon na hi thinlung zong ani to thina beidon nuwa beiseina siam sak le hi kan har to thin chu wangin itlai lo nan man hmuang cheo atia lian vunga chuan khuanu ruat kan ni chuan engkim atluang chho purmayang ati ve a chutia anti ti mek lai chuan khonbol upate anron lang takhap khaba ani nu fati ti lai po chu cholin lian vunga po in zolbuk lam apan zui ve tangala lian vungan zolbuk athen chuan wal upa thang ne wale vom ne ka te pani chau chu zolbuk kai chun an lani a lian vunga mel an lo mu ve le chuan hlim mel pusang hian an lo chhon dun vara vom ne ka chuan vunga voin lama kan zuk si mual ngak I zuk tu dol ani mo khu sa zuk khu a fingin tuma hian an hnai thei ngai mi lo an ti thin khani a nang hi zong hual tu I nei tha ani
wal tu in ei tha ani hote a han ti zom nga zata thut mun rem trai pa chuan lian vunga chuan e khai abengong le middle alo ni hlo nge ni ka thom reng a hrelova mi la han muam po in aom silo khatiang te kha chu naupang po in an kap thel bik tok nang ti in chuang lo zet hian a changa thang ne wa chuan voi khat chu khumi zuk si chungtlang chunga lungpui in khat chuan chho ur mai kianga khuan tlai ni tlatur aya ading vau lai ka mu pe ka lom ka mu na kha la in nau thak muala tang da ya thir kanina awahan mo in awahan ro pui ngai em ve o tlema a mu nai deuh te chuan a beng rong a in ang lo an ti thu ka hretlat chu adikem a han ti a lian vunga chuan a beng ding lam rong kha a thim bik dewa adang lam khop mai ti in a changa chutia an ti lai chuan tlangwal dang zolbuk kai tur te po an ron lang tran ta sap sapa leng lian ara lo khuanga tlangwal dang zong nulari ma an chhuah nuwa khrat chunga chuan lian vunga hnena ti te zan in chu kan pai te veng lam nula mel tha I han rim te ang miang ti in a han soma lian vunga chuan zan in zong han te chhuah vel po ka phur lem lo min lo thim mai do nem ni ang han ti a khrat chunga chuan chutianga iti te chuan ka thim zan che ni mai te ang miang atia chuak zui ve ta nga la tlangwal nula rima an chuak kim hnu chuan pa upalam pakhat ralkaya an ti chuan hei kumin chu kanlal nu in mim kut man a ul sun mel riu maya kumin zet chu kumdong ai chuan kan khuwa hartlang don ani mai om mange a han ti a wal upa thang newa chuan thang lian mual nei kuma thlai chiat tur la ka fe tum kha ka hra chuak le thin khami tuma ka thil mu kha kami thla hian zu cham reng theya a han ti dapa ral kaya chuan engthil chiange mu nia in hriat le alo ti wara wal upa thang newa chuan thama ka chun chol kha wau dep lama hian thom ka hremaya ka han hoi thla a kan kuk vel thina tuma han mu ka nei mai lova ka kuk la chu miron chhon tu reng hi an om si lo ma se an thom la chu ari reng mai bok si a angai na hrelovin ka thlir thale thina chutia angai na po hremang lova ka thlir thlak le thin hnuwa chuan ka kuk po min chhon lova thoman nei reng tho si ta ka chuan tu tenge ni tia zuk fia to min chulam pan chuan ka chuk thata nge a nakina ka thom hriat na hmun chu ka thleng thadon ai tia chuan lengin nu le pa te hian marcha an lo mal dun kar maya chu bokbon kung phena tangin ka thlir ta renga chutia lengin nu le pa ten marcha an malmol lai chuan vào lama trăng bốc hiền capuchin lùi ngay mai kha ipte pui nen aron chuang chuak ve hlol maya ani thung chuan mai le sam trok vel kha a ipte puya a khong khom mok thunga an ti mol mola an soero ka hre theilo an nui le thina nakina chuan capuchin lùi chuan kan kham khop chu kan nga to renga lom ho u I ho to ang ukhai atilang lang ri hi ka hria chumi hnu chuan an pathum chuan hawawa an lu thladia ka an pilbo zui ta a ke chuan chutia an ma ni belawa an liam tir ngot mai chu ka uidewin kalawa an ron fe chan le ka thlai an ron lak chan te chu zo chian du in wau chunga chuan ka zui thla a vào lùi kama an pathum chuan an no la om reng chu ni in kapan nai thla zela an kiang ka zu thlen thlak nu po in kalson turin anin tin tu chuang reng lo
chutia ka zuk tlan thak lol ta ka chuan kapuchin loya chuan valboy ngatinge minon zui zel mai ni le ti in min lo pi a ke chuan tu tenge kalawat thlai minon dap sak tu te hi ti in karon fia chewani hi ti in ka changa kapu chuan in thai chia hi kan kham khop thin si lova kan komin tla tur lo kan ron la ni hi ti in min changa chumi nu chuan engdang ma soi to lovin luimong lama chuan anin zui tha a an kaliam zui ta a khata tang kha chuan thlai kan chia te hi an lo kham khop thin lo ang ti lau reng reng in ka chia war ta viau thin ani nak tu ka po hian war ta ka chia ania ka tum ni a han ti chara ral kaya chuan chuti alo ni mo ke thlai han chia hian a velek chau bak angai ka lo ring meu hlei nem alo ti a wal upa thang ne wa chuan alo ni don ani kha ati sapa chuti anga an ti mek lai chuan ral ti in veng thang lama chuan au thom aron chuaka kot lai atlani khut thomin azui ngal boka chu vele lian vunga chuan akianga ipte puile silai chu a chu ngal thuaya rangzetin chulampan chuan atlan zui ta ngala karlova thomron chuana chu a thleng tha thuaya ralte pa mang hlirate in kota thian tlangwa le pa ho chu an lo pung khomin an lo thom lai to boka chuta enge thilom zia han zo chuan papa khat hian mang khuma dai leng holam tu ti hriat lovin alo beya alu la in atlan bo zui ta ngalani khoilam mi nge ani a tu khuwa mi nge ani po kan hrelo ti in changa lian vunga chuan mang khuma ruang chu khoya nge in chhar a han ti le a chu pa chuan mang hira kom char lam chu kokin dai chin le chin lova son alo tluani ome ti in changa lian vunga chuan arwang in mutla yem a han ti le a chu pa bok chuan ala lum ther na a athisenero a khang lek man to ti in changa lian vunga chuan zuyan omem ti in a han zot le zela chu pa chuan khrat chungan chem tum nen a zui ngala midangero ka hrelo ti in a chang le a chu vele lian vunga chuan tuna khuwa ral muange kan ti tran chawa tu khomi suak sual nge moron in lar chu lo ngoi takro se ka hla hau lawang ti le mei cher chita mang khoma ruang lo tu na hmuna tranga nu chui chu arwal zui ta ngala chutia nu chuya akal zel nu chuan ngo chunga lutin chuta chuan mun pakhat lo bel tan mai lai hi a hmuwa a han en chik deuh nu chuan chulaya chuan tuwe mo chu revak lo a chol te tani ti chu a hre thei maya chuta leilam chau ni lovin thingle mau khup atanga om chen vela sang chu oluk tak hian a han bi kwal le wata chuta chuan thingkhim kung kong chen lo deuh vela thi sen lo kai hi a hmuwa a han en chian chuan ipte pui chunga a ron nam chuak ani ti chu a hre thei maya chu vele lian vunga chuan pate chelo tak chu ani phut mai hi mo khoi nge ni itan bo hlen thei nge theilo I han fia do nang miang ti in nu chu a chui zui tan le ta a chu rol ral ron che chuan a tu a thup lo wang le a fim khor lo wang chuan a kalna chin chu a hriat thei zela chu wang chuan lian vunga po in har salo takin chak takin nu chu a chui thei pha zel boka nakina chuan lui a chuang chuak thla a chuta chuan nu chu a han hlok trep na in a lui kan lai chu a hmule a chu mai ba ka a mei cher ek han nor thak na po chu mu in a lo lalum wat boka mei cher ek han me som rap pa chuan lian vunga chuan
tu phiang sen po ni ro karon phak hun che chu ilu kalak hun ani ang a han ti le sapa a zui zela thui fe a zui to tia chuan sangkhuma khopan na khan chu a chuang chuak ta lol maya chulai chu zo tamle zo than ani wangin a bel tha hle maya chu wang chuan chuami zui pa chuan khoilam nge apanang ti chu hriat a har ta tal mai a han ding wanga an kholam panin han kalngot ta sela an khua bak chu kong khan pui chuan an khua bak apo lovin khodanga han pe na tur om reng a om bok si lo chu wang chuan sangkhum kholam panin akal ngei chu aringa chumi pia sangkhuma khua chau ni lo khoni kho thum lai mai pan na khan pui peng de thua boka chu wang chuan sangkhuma kholam pan chuan akal tran le ta a thui fe akal le nu chuan lui pakhat hi a thleng le a chu lui kama chuan khrat chunga po ama in alo thurana lian vunga mel alo mu vele hei ka chak viawania alui dai kai na reng ka mu zo hau lo mai he lui hi dai kai ni chi sela chuan a dai tran tir na emo a chuale na lame mo atui hi alan man ngei dona chu wang chuan lui hi akan lo ani ka ring alo ti a lian vunga chuan helama lo kalna tur tang om chuang hlei nem khoi nge ni i han be don san lo don chin phot te ang kai pa ngai zona akai lo po ani ma na ti in lui chu a na le mong lama an ral min akai na lai om chu an han zong yala ma se an zon fe nuwa po an mu zo hau lo chu wangin lui chu akan lo ani ti an ring lel talawa ma se sangkhuma kholam pan lova an kholam khan a zo chuan an khua bak chu kong chuan a po si lova an ril ru chu a buai ru dun hle mai chutia ril ru buai dewa anom lai chuan lian vunga chuan ole ka hret hiam to e he kan mi sual hi khodang mi ni lovin kan khomi ngei po alo ni thei tlatani a chan chu mangkhu ma hian melma nein chu chuan a that anga khodang ral tha angalan tirin te chuan kan khua a le lu le don ani ang khola tak zon angai lowang a han ti a khrat chunga po in chu angai dan chi ani ve boka ti chuan an kholam panin anin zui hole ta a kong an po na huna tang khan mual pui khua chu reikal po ani to lo wangin kar lova lenglen ar po a khuan ma in khokot chua chu an lu dun le man reng to a kot chua an han chol det lai chuan an rin ang nge in mei cher nor hlum la thar thatak mai hi an hutang ya chuta lian vunga chuan ani chi e ral kan hi kan khomi le sa nge ani tite tu phiang sen nge ni i han chui chuak ko vat te ang ati a ti chuan khuwa chuan anin sui lutta a zolbuk an thlen chuan leng ho ar a khuang tan chi chawa tangwal tangero mithina an kalin zolbuk lam ron pan an om hau lova chu wang chuan an mi zon chu tunge ani ti han chui chua chat chu a har don hle mai hrat chunga chuan kan mi sual zon kan khuwa ti thlabar tu hi kan hlata a om du hau lo dana hian mi fing le zei khai tak chu ani phot maya hanman chua po a har viau don ani ati le a lian vunga chuan mi chuan fin po le at na lai an nei lian ve chok ania alo ti thunga zolbuka reivak lo an thut chol nu chuan lian vunga le hrat chunga chuan mithi in lam chu an pan dun ve ta a mithi in chunga chuan mi mit mei chu uluk taka enin an che zia chu an chik em vekloma chutia mit mei fim le zon nei ti hriat taka an hoi kwal le zau thin chu an ma a an nam hoi taka thu
chal buanga chuan aron mel zau thina amit chu atimin ala thale thuai zel boka chuti anga chal buanga mit meng toilet team le dui thin a han mu chuan lian vunga chuan chal buanga mit mei chau ni lovin akut kele atak sabor zong chu mei enga chuan uluk zet hian a han en chik ngara chuti anga chik taka chal buanga a han mel ngat nuwa chuan lian vunga chuan chal buanga naka chuan thisen nuai pher niom taka valdeu kal hi a muwa chu chiang zoka a han en le nak chuan arin angein thisen val chu alo ni a chuta le engma soi set lo hian a thut na tang chuan ading chuaka chal buanga kianga chuan vakalin chal buanga bengbula chuan pona minron zui chuak halang che tuna a han ti a chu thuwa riat chuan chal buanga chu azamin a han hoideu zuk phota ma se tuma in han eple mit mei diklova anmel a hmulo wangin lian vunga chu azui chuak ve ngal mai boka pona chuan lian vunga le hra chunga chu an lo ding dun ran to a an kianga wa thlen rual chuan buanga eng thil nge iti hi ningai le mani khomi le sa iunau pa ngei laka hetiang hian iche duani a han ti ngal tong maya chal buanga chuan okhur deuh hlak chung hian uvung engma ti ka nei lo enga tinge chutiang zonga min biak tak mai chu le ti in a changa lian vunga chuan i englai ma kha ichil hnomin nuai mia ri suang che tuna chuan zolbuk lam kan pan photang atia ti chuan zolbuk panin an kal zui ta ngala zolbuka chuan wal upa pani chau hi a hmun ngak lo omin wal upa thang ne wa chuan vunga nangni pathum te tlat chu mithi in lama in kalemo ka tia sin alo ti a lian vunga chuan hei nangni wal upa hian thu han nei ulati in kan chiat to na hian in thu le la kan ron ngai chang don ani e ti in a changa wal upa thang ne wa chuan engtin mo englam thung ani ta a han ti he ho a lian vunga chuan kan mit thi hi ral kuta ni lovin a unau pa kuta a thi ani ti hi minem nge sak ula ka ti ani a han ti a chu thua han hriat chu wal upa thang ne wa chu a hoi hai tol maya chu thil engmo hriat in neim ni a han ti le a lian vunga chuan chal buang inaka iunau pa thi sen kai kha han en tir ta che a han ti ta phut maya chu ta zet zong chal buanga chuan a in zep thei don lo ani ti hria in a tho thu ta zolbuk bo bel lam panin a tlan ta thut maya chu vele lian vunga le hrat chunga chu an tho ve ngal zota anwa bo rual dun thoya anin chaing yal nuwa chuan an hnung khir tarana